Vantirhkohte chungchang thutak bung thumna, Vana vantirhkohte helna chhuah hmain, Krista siamtu Pathian, Vantirhkohte leh mihringte siam an nih hma khan Thu chu Pathian hnenah a awm a, Thu chu Pathian a ni. Khawvel kha ama siam a ni a, ama tel lova siam engmah a awm lo. Kristan thil zawng zawng a siam a nih chuan thil zawng zawng awm hmain a awm tawh tihna a ni. Hemi chungchang sawina thute hi a chian em avangin tu tan mah rinhlelh chi a ni lo. Thil nihna dik takah chuan Krista kha Pathian a ni. Ani chu chatuan atanga Pathian lo ni reng tawh a ni a, thil zawng zawng chunga Pathian chatuana eng thawl chu a ni. Lalpa Isua Krista, Van Pathian Fapa chatuan atanga awm reng tawh, a hranga awm ngat, Pa nena inpum khat ni tho si a ni. Ani chu van ropuina khum daih a ni a, ani chu van lam mifingte hotu, A nih phung atang renga vantirhkohte chawimawina dawngtu a ni. Solomona hmangin Kristan heti hian a puang, Lalpa chuan a thil siam bul berah min din a, hmasanga a thil siam bul berah tuite chuan a thupek an bawhchhiat lohna tura tuifinriat rite a siamsak a, leilung nghahchhan a ruat lai khan chutih lai chuan mi themthiam angin a kiangah ka awm a, nitin a lawmna ka ni a, A bulah ka hlim em em bawk thin. Khawvel awm hma awm tawh a nih thuah Kristan chhui phak loh chatuan rilru a pu a, ani chuan chatuan pa nena inkung kaih hnai taka awm loh lai hun a nei ngai lo tih min hrilh a. Ani chu Pathian hnena lo awm reng tawh thin a chenpui a ni. Krista rawn inphah hniamna nena khaikhinin vantirhkohte hnathawh chu enge ni? A lal thutthleng chu chatuan atangin a ni, thil siamte awmphung tinreng chelh dingtu a ni. Thu Krista chu Pathian famal neih chhun chu chatuan Pa nena inpum khatin mizia-ah te, nunphungah te, tumdanah te amah chauh chu Pathian ram zawng zawng zinga Pathian remruatnaah leh rorelnaah a tel ve thei a ni. Sualna chhuah hmain Pathianin ruahman a nei. Pathian leh Kristan a tir atang rengin Setana kal sual tur leh kal sual pa bumna chak tak avangin Adama tluk tur an hria a. Chhandamna ruahman kha hnam tlutate tlanna tura ruahman enfiahna hun dang pek lehna tur a ni. Krista chu palai ni turin Pathian thil siam lai atanga ruat niin kan aiawh leh sawipuitu ni tura chatuan atanga lo ruat lawk tawh a ni. Pathian chuan a thil tih zawng zawng te chu a hria a, chatuan atang tawhin khawngaihna thuthlung chu Pathian rilruah a lo awm sa reng tawh a ni. Chatuan thuthlung tih a ni a, chhandamna ruahman kha mihring tluk hnua ngaihtuah chawp ni lovin mihringte tluk hma ruahman sa tawh a ni. Ka chanchin tha leh Krista thu hrilh angin thuruk puanna ang hian Chu thuruk chu chatuan ata a inthup thin a, tunah erawh chuan tih lan a ni a, rinna chu an lo awihna turin chatuan Pathian thupek ang zelin zawlneite lehkha thuin hnam tin hnenah hriattir a ni tawh, nangni ti nghet theitu. Mihringte tlan nana Pathian thil ruahman hi Adama tluk hnua ngaihtuah chhuah chawp tak mai a ni lova, thuruk chatuan ata inthup thin a ni zawk. Chatuan atanga Pathian lal thut phah nghah chhan lo ni fo. Nunna kaihhruaina dan bulpui hi zawi zawi a, a hun te a rawn inpharh zel a ni a. Sual hi lo awm tur renga Pathianin a lo ruat sa a ni lova, a lo awm dawn tih erawh chu a hmu lawk vek a, a lo awm huna tan lak dan tur pawh a duang sa vek a ni. Vantirhkohte siam an ni. Pa in a fapa hmangin van mite zawng zawng siam hna chu a thawk a, amah hmangin engkim siam a ni a, vana awm te, leia awm te nen, lalthut phah te, rorelna te, lalna te, thuneina te, engkim ama siam a ni, ama ta tura siam a ni. Mihring chu siam a nih hmain vantirhkoh te chu an awm daih tawh a, leilung nghahchhan te phum a nih lai khan Varparh arsi te chu an zai khawm a, Pathian fate zawng zawng pawh hlimin an au va. Mihring tluk hnuin vantirhkoh te chu nunna thing veng turin tirh an ni a, hei hi mihring thih hmain a ni. Vantirhkoh te chu pianphungah mihringte aia chungnung an ni a, fakna hla phuahtu chuan, Mihring chu vantirhkoh te aia hnuai deuh chauh a siam a ni, a ti. Chatuan atang rengin Pathianin Seraf eng leh thianghlimte leh mihringte hi siamtu chenna biakinn ni vek turin a lo ruat tawh a. Thil siam dang zawng zawngte chu Pathian remtihna leh thil tih theihna nung vek an ni. Serafim sang ber atanga nunna nei zinga a tlawm ber thlengin an zaiin nunna hnarin a chawm leh tun nun vek an ni. Lalpan a lalthutthleng hma ding turin heng van mite a siam khan an hmel thain an ropui em em a, an hmel duhawmna leh thianghlimna chu an dinhmun chawisan nen chuan a inhmeh hle a ni. Pathian finna tihhausak niin van mawina a thuam an ni. Lucifer-a siam a ni. Pathianin Lucifer chu tha leh mawi tak amah ang thei tur berin a siam a. Pathianin Lucifer chu ropui taka siamin nasa takin a thuam belh bawk a, dinhmun sang leh pawimawh tak a chelh tir a, thil zawhawm loh engmah a zawt ngai lo. Ani chuan a hnena Pathianin mawhphurhna a pekte chu thuhnuairawlh leh inpekna rilru nen thawkin chutiang ropuina, mawina leh duhawmna petu Pathian ropuina tur chu a zawng zel tur a ni. Pathian khan Lucifer-a chu ropui leh mawi takin a siam a, vantirhkoh rual dangte aiin dinhmun sangah a chawi mawi nain thil tha lo khawih phak lova dah chu a ni bik lo. Setanan a chakna hmangin heng thil thlawn pekte hman khaw loh chu a thlang ta a ni. Lucifer-a dinhmun sang Lucifer-a chu a hel hma vana awm lai chuan vantirhkoh chungnung leh chawisan hlawh em em a ni thin a, Dinhmun san thuah chuan Pathian Fapa dawttu a ni. Vantirhkoh dangte ang bawkin hmel nel awm leh hlim tak hmel pu reng a ni a. Chal ruh ko sang, arh tha phek phawk, thil ngaihtuah chak tak mai hmel pu hi a ni a. A pian hmang nalh zia lah chu sawisel bo, zahawmna leh ropuina riau nei a ni a. Vantirhkoh dangte hmel en dan ai pawhin a ni hmel enna chu a eng mawi bik a. Pathian Fapa Krista ropuina erawh chuan vantirhkoh dangte ropuina chu a la khum vek a, ani chu vantirhkoh dangte siam a nih hma daih a, Pa hnen a lo awm reng tawh a ni. Lucifer-a kha vengtu cherub, thil siam van mite zinga chawisan ber a ni a, Pathian lal thutthleng bul hnai bera ding thin, Pathian sawrkarna nena inzawm hnai leh chuta chhiar tel ni ve hial, ama ropuina leh thil tihtheihna thuam nasat ber a ni bawk. Amah Lalpa ngei chuan Setana chu ropuina leh finna pein vengtu cherub tha, zahawm leh duhawm taka siam a ni a. Vana chengte zingah Krista dawttu Setana kha eng emaw ti lai kha chuan Pathian chawimawi, thil tihtheihna leh ropuina lama sang ber a ni. Varparh zinglam fapa awm dan, Lalthut phah vela vantirhkoh dang zawng zawngte aia ropui zawk, Pathian Fapa nen pawha inzawm nghet tak thin a ni. Lucifer-a, zinglam fapa, vengtu cherub puipa ber, thianghlim leh bawlhhlawh kai lo chu a ni. Siamtu ropui hma dingin chatuan Pathian tuamtu eng zungzam chat lo chuan a khuh a. Lucifer-a chuan thil siam zawng zawnga a chungnung ber, Pathian ram chhung zawng zawnga Pathian thil tumte puang chhuaktu ber a ni. Sual lo awm ṭan hmain van tirhkoh rual zawng zawngte zingah chuan van thil ruahman hnuaia intuk luhna famkimah muanna leh lawmna chu a awm a. Pathian an hmangaihna chu a chungnung ber a, an inhmangaih tlanna pawh hleih nei lo a ni. Chutiang chu sual lo luh hma hun rei tak chhung dinhmun chu a ni. Lucifer-a chuan mihring neih ve loh chatuan hausakna chhut sen rual loh hlutna hriatna chu a nei a. Lungawina thianghlim te, Thlamuanna te, van hmuna pawlh dal loh hlim leh lawmna sang tak a chang a. A hel hma kha chuan Pathian pawmpui lungawina famkim hriatna a nei a. Pathian tuamtu ropuina ngaihhlutna famkim neiin a thil tih theihna chuan chin a nei lo tih pawh a hria a ni. Van lam thupekte hlen chhuah chu Setana lawmna a nih ve hun lai te pawh a lo awm tawh a, a thinlung chu amah siamtu hmangaihna leh rawngbawlsak nuam tihna in a khat a. Setana kha vantirhkoh hmeltha leh chawisan a ni a, Pathian chunga a rinawmna kha bansan lo phei se chuan chu chu chatuana a dinhmun a ni reng ang.